voin cho arsa tui nei deu hlekin kan kang vele dona a fry kha kan da to a ti chuanin kan tel tur chu tomato pum ni anianga alu pum khat lian vak lo chuan so thing ti chuan hei a hring ngel te hi east coast ra no ani a pum chan ve ka zai di pani chuan purun var ani a kan masala thlak tur chu a hming soi lovin a pur kharon tiro han hriat chhawn le hi a har thin tia oma wangin kan tel chu kho chi ni chi li chinga ai eng nen chiruk ani ta ni hei hi kan tela ani le a ani le ta a hei hi ai eng thak kha ni mai mo coriander powder hei hi ai arsa kana chuanin kan thlak reng thin ani tuia cho in kan thlak don ani hei chu du hnem le hnem lo ani mai thir fian ni thum po tel theia tel deuh hlek po tel theia ma ni tui ti dan tur ang khan mo khang ho kha kan tel ho tur chu ni a raindara kan heranga hei iskut te alu te so thing te purun var te chuan tomato pum khat hi raindara chuan a tel bok don ani a tui lampang ti tui tu tur ani a tui lampang ati tui ba ka khan atak kha ati tui don ani ai eng masala ho kha kan han mix sanga nakina a hran pa han thlak den akha ati hau taka man ruate tin thak swal a ol du swat chapa han ti chamo ti han du tok chin kan mix nga langa hei hi voi khata kan thlak don lo ani mun thuma then mun khat hi kan thlak anga tel sa mo tel sadai dewa a hnu dewa kan thlak le ang arsa kan tur chu kan lo siam kimta a ti hian kan mai thein kan lo siam kimta a hei hi alu le iskut raindara herdip kha ania chuan hei hi so thing le purun var herdip ani thung ta a ai eng masala singa nen khan mo ni china kan soi to kha chuan tomato hi kan herdip bokani chuan kan lo siam thei ta ni tuna chuan tel kan lo tel ta a i tong ring lo lut tuk an tia kan tong ring lui deuh don ni ton trom chumo chuan hei atam lo em ani kan hrisel na ma kwa ngai tua chunga ei in kan siam hi apoi mo a chu chu kan eya kan puar rimut kha ani lo kha kan hriat theuh kha arsa hi kezi khat kan siam don ani tuna chuan purun var kan lo thak to nga purun var hi
anh nia dung liền đều sấy sôi chu kan khe zawa kan her dipa achan de sashia ka thak ta a chuan so thing hi china video kan ti lan to khamo achan de kan thak le anga urun var le so thing hi asin trep asin don chip ti vela ti dang kan thak le ang kan soi tin angin sashia ka hian a rim kha so thing rim te tel sa kan thak thil rim shim kha te la khan alo cham don ta a rim te a tui ni tu mo ka thok he ring vong papa una chuan urun sen na kan thak ang kan tel tor tan ve bo una chuan chi kan thak anga ni dang anga kha chuanin chi kha kan thak ngal mai lowa a chan chu alo asati kha ase mar kha kan lawa thil rim kan thak kha enge ni asalu thilo kha kan lawa maro chu arsai chu sati di pania thak ma kha poi lawa al na khop lo deuh kan thak ang om uda chuan ai eng kan thak to ang ai eng le mosola chi sang kan mix ta khamo tlem te kan thak bang don ani ai eng kan thak lai chuan mei salu tok po angai lo ta una chuan tomato herdip ha kan lo thak le anga ai eng thak to hian kan thil thak to ra khan non na ni en zui sela chuan ai eng hi a veng man ka hriat ta pa mo una chuan iskut le alu kan herdip pha grinder kan herdip pha kan thak ve kan khonga hi alo min oi ve kanga arsa a fry te an thum mai te kan ti tlang pui ta chom me dang nem hian arsa hi siam hi atam na tuk lo a siam tok chu kan om em tho rwal hian chom me hi chu han ti dang lam kwal hi choi tui vak lo phei chuan ka kha lo ti dang lam ve ta
ril ru te po apoi mo kan ti hi mo arsa fry te asum te kan lo ei changa atui dan te kan sia a so e tui lo chuan thil thar dang deuh han ti te khan keima nia khan na kha thok ta ei chak na min lo siama ei te kha ei ngai lo na cho alo tui du ta tin vitamin alo fom nem ta ni thil dang nen mo iskut alu khatiang khan tomato te e thil chi sang kan han ti kwal khan vitamin atitama sa ngau an ei ring te chu tun la ya ni si sel na tan te po khan a that ber lo na lai kha alo om ve a thai ra te ne na han ei dun te kha a tha ve ta tin se ma tak sa tan khan masala chi sang kan thak bang kha kan thak ang nisina kan thak kha tel sa khan alo meta a rim te po alo met dai ko ve theita a du chuan a rim anna mai lam ti chuan tel sa khan thak zo te the ni mara chu ko ne kan rim kha a pui do na tel sa thak vek lo kha kan do de thin ni minute son vel hi kan kanga kan choka tuna chuan tui tlem kan leyang tui tlem te in kan lei chawanga tui tlem te ti min kha kan tum phot don ani lei luau lo min mo chom he tui trum khata han lei loi mai hi cho a tui dana dang china tuna chuan arsa kha lo thak thei to a tuna chuan kan arsa kan alo min hnai to awangin heng tomato te marcha pui hi amu ka pai ani marcha pui mu kha kan pai ta tomato nen kan lo thla ka nga chuan so thing herdip le purun var kan thak bok don ni chuan onion na purun sen na kan thak bok ang min trip to ni tui via wang rim tui e mai ni china kan sei tel lo kha ka tel do ni zi hlom a chhong no hi kan telange a min haya a vel bor hi a sa tak ai mai han vel bor hi tui thina iskut te so thing te alu te kan han her dip ta pron var te hian atui hi fi reu ro lo hian chom ngai na tan po atui em thin ni a hang boka kan tem china a hang hi enge ni adang lu to kani a thor ni si lovin mo tui takani tui hi kan a min chia lo de u ka wangin
kan ton a hianin tui tam vak lo turin kan ti dawna tomato te a hma lamah khan kan thlaka alu iskut tomato herdip theuh kha kan han thlak ta ni tikhanin sawthing le purun var te pawh an tel ta maw tui ni chawhmeh kan video reuh ro hi chu a tui lo baka a sa a tui lova a tui pawh tui lo ani tuna chuan kan arsa kan alo hmin ta ani a ring pawh a tui khawp mai ka video min en sak thin tu te chunga a tharin lawm thu ka soya subscribe te like te bell te share te min lo pek thin awangin in chunga ka lawm em em ani